để thôn thú ngay thà liang ha các channel te in lo la subscribe lo jon khong min subscribe sak thu turin karon som chawa hei tun lai te hian African ho thon thu kan ngai thla a le pe ka chuanin ram dang le dei thon thu te po kan ngai thla ka tiang khanin ram sang thon thu ron lor khoma ngai nom deuh deuh le mak dang dai deuh deuh te ania min lo hril dar sak tur te po han karon som chawa comment te lo da zel ula lo la da ngai lo te po han in thla hrung me alowin ron da thin ula kalom hle ang ti ha karon soi du bokani tuna kan thon thu ngai thlak ma sak jok tur hi keite thelei le satel ti kan ngai thla don ani kum tam tak liam ta khan rampum puya tram atla a mi jong jong te chu an tram hle maya an basha mun te chu alo khoro zawa an lova an thil chin te re reng chuan engma ra chhuwa anei lova an nat chin te an vaimim chin te la engma an anglo palm oil tak ngel po an min zo ta lo thing mar cha le across te point om zian nei chuang lo po ni sela ke te ve thung chuan chuta chuan boina anei ve lova a chan po ani chu sahel ei chi ani wang ania hetianga tramtla ti vel mai chuan ati boy ve lova ran sa then khat vaimim le thlai chi dang dang ring te chu an cher tial tiala chung te po chu angai poimo ve lem lo ani midang zong in tramtla wanga an buai zia te an soi lai chuan ani chuan a buaina pum pel nan ti in ran sa zong zong te ko khomin ro rel na anei puya an hena chuan an thria theu anga thil ti thei tak ani thu te choi tur nei angai thu te asoya sahring ei thina wangin tram chuan ati boi ve lo thu te avela chuan ran sa tam tak an om wanga ril drama om atum ve lo thu te a hril boka chulai meeting na local khom zong zong te hne la chuan tha ni an du lo chuan a chawta na an pi te ron throi thin tur le an pi te a ei zo hnuwa chuan an nu te ron throi le mai turin a hrila chutiang chuan ran sa zong zong te chuan a in dotin an pi te chu an ron throi tur ania ran sa chi hrang hrang an tam boka an nu te a ei angai ma chuan rei tak chung chu an pi te sa ring chuan om thei mai dona chuti huna chuan trampo alo ze om to don ani ma se a engzong poin a e khop chu ane nge ngai dona an pi te le an nu te an ron pezel ani lo chuan an jinga le no pang tak tak te chu a tha a e mai tur thu te a hril loma chu kher chu meeting na akal la thalai tak tak te chuan an du lo hle maya an mani in chan him nan chuan ke te hne na chuan ni tina a e tur an ron pek tur thu an hril ta a masabera lo lang chu thelei pi tar to tak chu ania a tar to ema wang chuan a tha po a thumin a roi to hle a mei po phuli phrup to maya chu ke te chuan a voi khata a dol ngal mia maya chuta adang zong in a bulvel chu han en kwala thinrim tak mai hian hei hi chu katan chuan chomu mal po ni hleinem tuna hian a dang ka nei le ngei turani tin a rum ngul maya chuta ram zo te chuan a pi chu ke te ma chuan a ron nora a thei tok chuan lo tang ve ma sela chu tar chak to lo tak mai chu ke te ma chuan a tek phei ta nok maya chu tak chu ke te chuan a lo mana a lo e ngala la kham lo viau ma sela chu mi ni tan chuan a tok mai tur thu a soita a tuk le chuan ran sa then khat te chuan an pi tar to tak tak te chuan ron thruai le a to pa chuan satelin a pi ron throi hun a lo thleng ve ta ma se satel chu a lo fin viau mai sia a pi a thi to thu le a hriat pui tu po a ron throi thu a soya chuwang chuan ke te po chuan a lo hre thiam ta ni tampo ral ma chuan ran sa te ho pi te chu an thiral zo tamaya an nu te chu ke te e ta na an ron throi angai tan ta heng ran sa la no pang tak tak te hian an pi te chu ke te e ta na pek mai po poi an tilu tuk lem lova a chan po an pi te chu ti takin an nelin an hnim hnai lem lo boka ma se an nu te nge mai ke te cho tan han pek chu du lovin an tang na ve hle maya a chan po an nu te chu an ngai na hle sia chu tianga a hnial tu tang na tak te jinga chuan satel le thel hei te chu an tel ve a satel chuan thil kalvel dan chu takin angai tua anu chu upave to hle ma sela mi zong zong in anu chu
ala dam ti an traffic sia ani chu nu nel om tak mai le mi thar te tan po a kom nuam tak mai ania satel tan chuan a hma anga chuan lam siam chu a thei to don si lova chu wang chuan anu chu pam kunga lon turin atita a hnena chuan tram a re hma lo chuan a ei turte a pek thin tur thu a hrila a chaw tur a pek theina ni tinin pam kunga tanga basket ron khai thin turin a hrila ti chuan satel chuan anu man turin basket ata a chuta chuan thrui sei tak mai a sui bet tel boka chu hrui chu fei tak mai ani awangin anu atlo du huna pianga anu chuan hrui hmang chuan a khai chho thei thin don ani chutiang chuan ni engemaw za chu thil an kim tuang takin akala chhun kho en line satel chu anu omna thingkung kianga chuan kalin basket ah chuan anu chaw tur chu avada thina anu chuan basket chu lo khai chho thina chutiang chuan chaw dong ve zela satel po chuan adan pa ngai te chulai chu apan mai thina ni chuti line ke te po chuan ni tin chaw ai angai ve thowa an pi te ho ai zo hnu chuan an nu te an ron pe hun alo thleng ta a hma sabera pe tu tur chu thelei ania anila achak lo na samei sia ke te ei tur chuan anu chu apek angai ta ani chu anu chu angai na hle sia ke te in ai zo hnu chuan satel chuan ke te in a ei turin anu ala ron throi ve lo ti a hre chuak ta chuwang chuan satel chevel chu entli thlai ngei chu atum ta ani atuk zinga chuan nuts velte ala khom lai chuan satel chu hnim bukar velamawng changa akal lai hi amuta thingkung sang taka om ani awang le rang tak taka achet kwal vel thei awang chuan satel hmu lovin a chevel chu har sat na nei mi lovin chiang takin a hmu theia satel chuan anu omna thingkung bul awa thlen vele chuan anu in hrui hmanga basket aron khai thlaka chuan a chuanga engkima thae ti a hriat tir theinan hrui chu a pot che dat data anu chuan a lo khai chhota a anu hun engemaw ti hnuah chuan a ron khai thlale ta a chung zong te chu thelei chuan a lo thlir ranga satel chu a kalbo le ta a chu vele thelei chu thingkung zara chuan rang taka tlan zai chungin keite lo mutna chuan a vakal ta a keite lo har vele chuan thelei chuan kanu le kapi te I ei to a ma se satel chuan I ei tur engma alap ve lo che a tuna chuan a pek ve hun che ani to a ani chuan anu chu thingkung a thukru ni ti in ava hril ta a chu thua hria chuan keite chu thinarim hle maya thelei hna chuan satel nu chena thingkung omna chuan hruai ngal turin atia ma se thelei chuan satel chu chhuna chau chulai chuan a kal thina anu chuan chu ti huna chuan basket aron khai thina zinglamai kalani chuan a lo khai chawang chenga I that to me dona lom ti in a hrila chu keite chuan rem atia atuk zing ar khwan rual chuan thelei chu keite hnena chuan a lo kala satel nu biruk na thingkung omna chuan a hruai ta a chu nu tar ve to tak chuan ani tin chaw tur khai chhonan chuan basket chu a lo khai thlasa diam to a keite chu basket a chuan a luta hrui chu a pot ta data ma se chete a ain pot deuh ti mai lova chuan engthil ma thleng lova a chan po satel nu chu keite rit tak leilamo om chu khai chho tur khop chuan a chak tok si lo ani chuta keite chuan khai chho ani don lo ani ti en hriat ta ka chuan thinglon thiam tak mai ni boka ama chuan thingkunga chuan a lon ta a satel nu tar khongai thlak tak mai kor khau tak mai nei chu a han hmuta a kor chu a chan em wang chuan ei chi ni poina hreta si lova thinrim tak mai hian leya chuan a pai thlata a ama po chu thingkung atang chuan lo chukin a in lampan chuan a haw ve ta a chumi hnu loka chuan satel chu thingkung kianga chuan a lo thleng ve le ta leya basket a hmu chuan a dan panga in thrui chu han pot le data ma se chan na reng a dong ta si lo ti chuan a bulvel chu han en kwala chuta chuan anu chu a kor ke hian awa hmuta a anu a hmu meu chuan a lo thi der to mai hi a lo nia satel chuan keite in anu chu a that ani ti a hre thiam hal mai a tun hnuah ama chawin om to anga engran cha kyanga ma om to lawang ti in a rilru a siam ta ni khati kha kan thon thu pakhat na ania I khongai thlau ve hlom hle ang keite ei ni du box si lo chuan a boi thla kang pi te pek ton hnu nu te han pe le po chu hrom viau mai the ni ale
ania African ho hian than thuin nei maksak thei khopa mihring le ran sa te pen nei pol tir rum rum ran nung te nei te pen nei anin nei pol tir rum rum zel maya poni se kan thon thu dot le kan local lenga tuiral ta nu thau ti kan ngai thadon ani dang dai le khopang man lai hian ria ka siam mi che pakhat thau tak mai le nal tak mai hi a oma a mel that em awang chuan tlangwal tam tak ten anu le pa te hne na chuan an fanu chu nu puya ta na dilin aman tur po pek an tum thina ma se anu chuan na lo nar zela an hne na chuan a fanu tan chuan lova na thote a thei ve don lova a chan po ni sa a tuiral mai don ani ti in na lo chang thina lokin thau deuh mai nal tak mai an han ti kher hi kini mi thla dan tur chuan an nal vak kher lo mai the ma se Africa ram hi dan tlang puin tram na hun ve ang reng deuh ram re thei ve tak ani wang hian mi sa tha deuh hlek te hi chu I nupui pasala ta na tlak ang dewa an ngaya an hunal viau zel ti kha kan thriat ve me tan tha mun then khata phi chuan pasalan nei don naya chuan an eiten han ti that tir bi ka chung kaman bara antinal som lom ta se pakhat pasal nei me tur kha chu a ei kha ama liao leo tan khan atan liao leo han ei tur ran pa te a thau wat theina tur kha anin pe deuh kher thin thau kha an ngai poi mo em ani chu kan soi bel ve lok ani e a topa chuan ramhla taka tanga local hmel hriat lo chuan chu nu la thau tak mai chu aron hmangai ta hle maya anu hne na chuan afanu chu nu puya nei an phalsak chuan dei hlima a om tirang tur thu hrilin a intiama a topa chuan anu po chuan lo phalta a ti chuan anu pui chu a hruai ho ta ni in an vathlen chuan anu pui pakhat jok chuan lo thik hle maya a chan po na tho tur omin thing to tur lak khom te tui choi tur te chu nu thau tak chuan ating ve ngai lova ina a oma pon lam lum le sa te chu a hlo awang chuan engma a pui ve ngai lova ni kha chu an pasal akal bo hlan chuan anu pui thik thu che tak mai chuan nu thawi chu ati du dai na haw na saboka in lama tanga a hruai anaw me chia chuan na sataka kal chho lo tura ati chung chuan a topa chuan lovakala tho ve chu rem atita ni anaw chuan anu chuan an pian tira tangin pon ni sa a akal chuan a tuiral mei tur thuwa soi thin te kha a hril non le a ma se akal lui ta thowa ve kong tuan chuan nu thau tak chu dei hlim lai ze la akala lo an vathlen po chuan ni chu asat em awang chuan nu thawi chu thingkung hnoi dei hlim lai a chuan a om tlata chu thik thu che tak nu chuan a mu chuan a an khum le na satamaya a na chan pol tur chu thokve turin a phut na sa hle maya a topa chuan nu thawi chuan a tuar thei te lova anaw chuan thei topin lo dang ma sela ni sa chuan na thok turin a chuak ta nge a a chhuar rol chuan a tuiral tan ta a reilo te chuan a tuiral zo ta vek maya a taksa a bang om chun chu a kezung pui chau ani ta ni dak mak ve ngotang kezung pui kher a lok viau mai the ni chu po chu na in a lo khu lo wang ania chu naw chuan lo murenga mitui ta chung chuan a taksa bang om chun a kezung pui chu a chara uluk takin hnai na funa a basket monga chuan a dak ta a keini ni ve taila kan ute a kan chung te kezung pui chau kha an ruang jinga kan mu chu ni ta se han akvel tailan fun vel taila han ngi to ma teo anui za thak deuh bok sia khongai thak rol in ke chu kan hi za deuh tlat ani ke jung pui ber kher in a thlen vela chuan hlum bela ada tui a chung khata a chunga bel lein a chhil le a pasal lo ho vela chuan khoi ange kan nu pui thawi kha a ron tia anaw hmei chia chuan lung che taka tap chung hian anu pui thik thu che tak mai ni sa kal tura ati wanga a tuiral thu chu a lo hril ta a taksa a labang om chun chu mu tir pa chuan thathum nuwa apangai thlapin alo omle tur thu a hrila ma se boina a thlen to lo na turin no pui thik thu che tak chu kalbo tir turin atia chu tianga ti don lo chuan bel chu anu hnen lama a hon tur thu le aron pangai le huna po ina a om tat to tur thu in to tur thu a hrila ti chuan chu pa chuan anu pui thik thu che tak mai chu anu le pa te hnen lama a hruai ho a anni chuan an fanu chu salni turin an lo hral na man chu pa hne na chuan nupui dang a le na turin
aman alo pek to rul nan chuan an peta a poisa don hnu chuan chu pa chu ina hoa thathum ral ma lo chu ada thata a anaw mi che chuan bel a han hon le chuan nu thau vi chu ama ang bokanal le mel tha chuan lo chuak ta a pasal chu lo lom hle maya a hlim em awang chuan a thian te le a then om te somin roi a the a an hna chuan a chanchin zong zong te le anu pui thik thu chhelu tuk le swal tak mai chanchin te po chu a hril boka chu thil thlen hnu tang chuan mi ten anu pui te chu an swal viau chuan an pasal ten anu le pa te hna an throi kira anin amana tan an lo pek to tur an lo pek to chu an rul le theina an fanu chu salni turin an lo thala an thal na man chu chuan an lo rul let le a anin an poisa don hmang chuan nu pui dang an nei le ta thina ni chu ole khati zong khatun tuma kan thon thu ngai thak thei te chu an ni e to ta